Shi Zhao chuan a thian te kolin a in thla hawti ra kara changa an chhuah dawn chuan Shi Zhao editor zawk chuan kara alo om tur thu shilin Shi Zhao unau pa chuan a thla a mase building an luh dawn chuan gong au ron tlanin Shi Zhao unau pa chu a ron hnek ngal thuai Shi Zhao in I ami ti a lo dana tumpo chuan gong au chuan nangma wangin ka ato ni hi ti in a khoi chhun zom zela damdo in lo langin Shi Zhao chuan gong au thil ti wang chuan a thian te bula chuan ngai dam dil ngol molin gong au wan damdo in bil a pek vek tur thu a shila ruma chwa san nu chuan Shi Zhao chu in ngai to lungpuamin gong au chu a kal san ngei a ngai thu chuan a in fuya kian chu lo lang ve in Shi Zhao chuan engei an to ti in lo zo thwaya kian chuan damdo ina engei ti lo zot le tin I kalpui kha gong awani em boy nai to kem ni abula om chu thil osama ni mi alawang ti in lo zo zung zunga Shi Zhao chuan min ngai to ve tak tak em ni ti ya zo chuan kian chuan Shi di u nau nui ni ya ti in lo chang ve thung Shi Zhao chuan tangi zong mutu ra apui na dilin apui ni chuan Shi di nen an ma a ain lan to ngai lo tur thu chu a shil ve boka kian chu po chuan apui ve ngei tur thu lo shilin kian chu chuan Shi Zhao kalta chu en rengin a bin nge ya amu thei chu a lom zia soin du om ti in a phun sapa ama en kol tu tak tak kha Shi Zhao ani ti a shachwak chan po ani mai thei gongau nen anin to chuan gongau chuan tan boi tum le ni mo ti in Shi Zhao chu banga norbit le ngal chota Shi Zhao chuan miril ru boi ni hi ti ya lo an khum ve in gongau chuan nangma wangin karil ru boi ni hi mi padang nen in om dun theilo in om dun lai ka muli ani chuan ti in a vau su ya Shi Zhao chuan onem deu zokin min control theina dani nei lo ifa zon mui du ni lom ni midang ti na treng tin engtin nge ifa omnai sha thayang ti a lo an khum ve in gongau chuan a to pa chuan ipom ta mo min bei du ni mo a cha e ti ya thin rim taka kal sanin feng de yan a zui tur po chu Shi Zhao bula om ve ya veng tla tur chuan a shil zoka a kal san tanal nala gongau chuan office a feng de lo ngakin tangi an be pop toem ti a zota feng de chuan an la biak po thei ri lo thu shilin gongau chuan Shi Zhao hian engwanga ngai dam min la di lo nge ni ti ya zo chuan feng de chuan a thiam lawa angai lawa nyang ti in a shila gongau chuan ka thiam lawa ni bik law ti in ti dan tur ka shalom ti in ra man na asyama Shi Zhao rong bol lai chu ka ren lo thim thu tin Shi Zhao chuan lau lo turin a in shil ngal mol mola a phone lo ri in kian chu wani tangi chungchang shat nei toem ti a zot nga la kian chu e ro chuan a o changin a lo thon mel em wang chuan I cha em ti in kalau kal do nem ni ti in a zot ngal thwaya Shi Zhao e ro chuan ngai ti lo thu le tangi byak po dan tur ngai to sakwa turin alo ngen ve thung rei lo te ya gongau te po lo lang ve thwayin gongau chuan I cha em ti in ngai to mel takin apan nai ngal wata ma se Shi Zhao chuan lo man thiam vekin a thil ti du dan chu no pang chha ti in a hau ngal laklaka gongau chuan zui ve zelin party an nei na mun tur pakhata a rwala kal ve turin a soma Shi Zhao chuan gongau nen kanin zom na hi mi inan sha ni chuan engtin nge ka chwa san huna nun dan pa ngai ka nun le theyang tiril ru in a u nau nu lar na chu chuan lama mangin a nyala ka u nau nu hi milar takanya nangnen kanin zom na mi tinan sha chuan ata na chalo palang ti ya chuan lama siam chuan gongau chuan I u nau nui ngai to tak tak wanga ni chi amo nge ni ya keima nen in zom na nei du lo wang zok ti in a zot le ta veng de po chuan party na chuan kal ve ngei tur nge nin chuta chuan akala ni chuan kumthum liam ta a thil thleng te I sha chuak le mai thei sin ti in lo shil ve boka Shi Zhao po chuan lo rem ti ve le ta sham gongau chuan ani chuan practice ang le ti in Shi Zhao chu a choi kang no la dokana chuti rin Shi Zhao e ro chuan chu tiang du lawin atlan chha san dai
ngongau te po an kal ve mai bok shi zau jing thawin ngongau ina omlo ti a hriat chuan thoveng takin a zalen thu soin nuama ti hle a kian chu wan lo phonin tangi chungchanga sha to thu ron shilin ama a an kal zia na chin parka chuan in muturin a soma tangi lan na file chu mu in mi hausa tak nu pui ani to thu le college an chho atanga na ala mu mai lo wanga mi hausa kopani arin thu te chu a shela she ja po chuan tangi chu tiang mi ani ngai lo wa sin ti in makati ve hle kian chu kal nu chuan she ja chuan en zoi wangin ishiat na inei let le mek hi engtangin nge kalomi shemya lo ti ro ti ina ngai to zuya fengde chuan party ya shi jao hak tur te chu ron keng lutin shi jao po chuan nala tingang ma ya gongau lo lut ve chuan ka thlanania ana lo theilo ti in ron soi zom le nga zat bok ha chen turina shila shi jao po chuan a have ngal mai thomnu hat sunga a chwa chuan gongau chuan mitla don donin alo thlir ve reng boka party na chuan kalin anlam duna party na kal ve ho po chuan an endu hlom viawa anlam zo chuan gongawin midanga biak san loklan chuan tangi lo kalin shi jao chu aron be masa a shi jao chuan lim takalo ma chonin tangi ero in party na akal pui chu tunge ti in lo zo da ya tangi chuan abialpa nen in mesha tirin ilo kalpui chu ibialpa emo ibos ani si lo chuan mei ni mo ti lo chong khumin chu party ya chuan min da jong tan akal theilo ti in lo chong elboka gonga po chuan lo sheve in she jawin a chan le ma chuan alo in rol wata gonga chuan kanulania chuta chuan boina ilana yemni ti in thinrim takin she jaw thawang chu a hawa tangi belpa po chuan gongau chu za takabia in ngaidam lo dil ngalwat tangi zok chu bengin za lo taka she jawan bia ka wang chuan a hne na ngaidam dil turina tingala tangi po chuan lungdam zan lo chuan a dil ve bok she jaw chuan gongau hne na tangi mu to thu shilin gongau chuan chu thil bok chu mo ti in a thinrim le to hle tangi chu afala mu in kumthum kalta a thil thlinga shat ang chu azota tangi chuan I thengil to ami dar ko borvela I chau thui soiwangin toi in tur ka pe cheya ka muzoi to mia lo che ti in lo shil ve boka shi jawi ro abeidon mel viawe I soidik in tur kha chu min pe a ma se ti ya soi noi le atum lai tak chuan gongau chu lo ding chhuakin top turin ron shila min fiam kwal hi du tok ro ti in shi jau chu akai chhuak ngal dor beju ma swai lutin gongau chuan helai muna kumthum kalta thil thleng kha isha chhuak theilo ani chuan ka sha chhuat tir li ang che a ti chuan shi jau chuan lo du ve lo hle in alo nyal changa I me che zon lai ka ni lo tinge min rin thei mia lawa ti ya arai lo thu mit tui ne na shil le chuan gongau chuan ama chau chu anula ni thei tur thu le ilo ni lo ni pon tu na ka ni tir thei lom ti in chung zong song ati chan chu adu wanga ni ti shi jau chu a shil ta topa shi jawin Chinese breakfast siam mek la yin gongau lo kalin western breakfast siam turina shila shi jaw chuan Chinese breakfast cha siam thiam thu lo so yin a ei ang chu e ve mai turina shil gongau po chuan phun bol bolin a le peka chuan western breakfast siam turina shil le a shi jaw po chuan a ril ru thlak la in Chinese breakfast chu ama ta tur chawa siama wangin western breakfast a siam sak mai tur thu chu a shila gonga wan a western breakfast siama eilai chuan shi jaw chuan ei ve du maya ti in lo zota gonga chuan I siama ni pho chuan ka ei zelang ti in lo shil ve bok office po abulakal ve zel tura shilin gonga chuan engtik lai powa akyanga om tura adu thu chu a shila shi jaw phone lo ri in alak chuan anu lo ni in mu puya so min shi jaw po chuan lo o ve bok gonga chuan tunge ti zot ve ngalin anu ti a sha chuan mutura akal pui tur thu chu a shila shi jawin nyal viau po chuan kabulai oma thazok ti in kalve chu atum tla thung shi jawin anwa mu chuan hun rei tak min be to ngai si lawa ti in
thil poimo omem ni ti in anu chu azota anu chuan file pe in apa du dan anga an fa atana an lakna ti top na lekha chu sign turin alo ngen ve boka shi jawin chap chunga tilo tura ngen chuan anu chuan apa thutluk na aso son thei bik lo thu le a du dan ani bik lo thu te chu a shila gongau local ve in shi jaw cha chan chu azota thil omza sha tumin file chu a en ve nga zat gongau chuan thin rim takin tiang inzom na nei hi ila du cheu bi kem ni ti in thin rim tak chuan azota shi jaw po chuan rilruna ti sha takin assign ve bok shi jaw kal no chuan gongau chuan ani nen inin som na in ti top to boka hun lo lo om tu ra a hausa emo ar thei emo in ti boy to tur ani lo eni lo yar ten an lo bia ang cheu ti ya kal san don chuan shi jaw nu chuan eni ya phone company lian ber ti khamo ti in tu change ti in lo zot ngal thwaya makati mel viaw gongau po chuan a ming shilin akal san ve ngal gongau chuan shi jaw omnom deuh nan mun pakhata shwain tuipui thlir puya shi jaw po ha dam deuh sotin an chung ko chanchin te soin amal theizia te chu a shil ve a gongau chuan atana omreng tur thu shilin kemin nei to a imal hlei nem ti in a hnem ve boka a hnuah chuan sprayer charin shi jaw nen chuan banga leman ziak duna amut po a tha ve le ta viau bok kian chu lo lang ve in rala changin alo en ve ringa vo ina inu le pa nen inin som na in chu chata ilungai viau ka lo ringa sin ma se alan dan chuan minna moto lawani mel khop mai tiril ru in anni pahnih hlim lai chu alo thlir ve ringa thila nei dun lai chuan gongau chuan zungbun phorin shi jaw hne na chuan pom turin a shila shi jaw chuan ka du lo ti in lo hnial ve bok gongau wan ilak nge nga yang tia nor lue tumpo chuan shi jaw chuan alak sak theilo thu bokin lo chang le a gongau chuan zungbun chu pain ilak du lo le kan payanga ni maya lom ti in apek to alak kir le ngai lo thu chu a shila dokan chu a tho san dai shi jaw po chuan zui ve ngalin zungbun po chu a char le ta thawa gongau zui na lama shi jaw chuan tangi mu in a zui ve thwaya tangi le u naw nu shi di te in mu lai wa mu chuan an pe a thu in an thu soi chu angai thave ringa kumthum liam ta a thil thleng soin shi jaw ero chuan an soi tum ber chu a sha thiam mai lo feng de lo thleng ve in shi jaw chu a shwai ho a shi jaw chuan in a thlen nu in tangi le shi di te in mu chan tu ro mang chu angai to a gongau hne na chuan a u naw nu phone he ka du thu shilin a hek thei da na zota gongau po chuan ilo puitling ve ta mo ti in a hek thei na tur man ra te chu alo pe ve mai bok shi jaw win u naw nu phone na a connect thei dan tur angai to lai chuan veng de chuan u naw nu chu jing tin exercise la a atlan thin thu le an che na area chunga an chen ve thu shilin jing ka ra a mu therin thu chu a shila shi jaw chuan a u naw nu chu lo ngakin an chen na ain an thu te shilin an ina thingpui in a rota shi di in a chan mai lo wang chuan kian chu nen in cheng dun to lawem ni ti sewin shi di chuan anin nei to a an chen dun ngai thu shilin thingpui in tur chuan a som ve ta cha bok in an lu nu chuan shi di chuan kian chu a pasla ni ngai ti lan ter takin shi jaw chu an ina kal fau lo turin a shil nga zat shi jaw ero in tumdang nei wang zokin thingpui in turin min som kha ti in tuital kalo inang ti in a thufel ata shi di phone chuan a mital hle bok tuya in lai chuan kian chuan shi di lo ko shangin chu shi jaw chuan rem changa la in a u naw nu phone chu a connect ngal thwai boka a connect zo chuan shi di lo chuak chuan tui in zo to chuan ho to mai ro ti in lo nar ve ngal boka shi jaw po chu a chuak ve ngal mai bok shi jaw chuan gongau mu tir ve ngalin ti dan tura zota gongau chuan lo shil fe in a soi fia nuwa kar kha chung vel anin lama a ho tur thu a shila shi jaw phur mel tak a mu chuan ka lo tur chu iwa phur mel ve ti in lung oi lo deuh takin a zota shi jaw chuan
chu tiang ani lo ti in anu le pa te a tlo lo rei to lo ti ve in a tlo le tur chu lo hlim pui ve ti a shila gongao chuan in chung ko bo ruak thadeu se chu ka shwai ho ve tur che ania ti ya shil chuan shi jao chuan fasha kanya tu ma min du chuang lawa ti ya lo soi chuan gongao chuan tu nge du lo che ya ke chuan nang ma chia hi kama mo che ti in amal chunga chuan a pot thu ve nga zat shi jao we ro chuan a ril ru in min du thu min shila ma si min nei tum si lawa ti ro ti in ama le ama chu a in be ve thung gongao kal tur chuan mi padang lo humya lo turin le ni tin voi thum tal kol nge nge tura cha in min lo ngai vya wang che ti in a shila shi jawin ole tia lo chan le chuan iwa o rang ve min ngai mya lo wang ka ring tlat tia zot le in shi jawi ro chuan a ngai vya tur thu shilin in en kol tha turin a cha mul mola an kal zo noi ro chuan shi jaw chu thoveng huain a zalen tur chu alom hle thung shi jaw chuan u naw nu phone hek chungai thla in tangi chuan shi di in mu pu ya so min phone king lo turin a shila shi jaw po chuan anin biak na sha tumin anin mu na tura chuan kalve chu atuma shi di chu zui ve zelin hotel a chuan an room pi a chuan room chu abuk ve a an thu soi ngai thlak dan tur chu angai to mek la yin kongka ron ki ki ni kyan chu chu alo langa shi jawin enge ron ti ve don ti a zo chuan ikal chan ang thau kha ti in room le lama an thu soi ngai thaturin shi jaw chu apuya waiter chu eitur dalu ti rin tangi le shi di te chwa nu chuan shi jaw te chu lut ve nga lin an phone da ru chu an ngai thlanga la an record ta chuan kumthum liam ta khan shi di chuan tangi chu shi jaw shai ru ya president li nen mudun tura ro man na lo siam ti rin ma se tangi chuan shi di chu poisa tam tham tak di lin alo blackmail hi alo ni a shi di po chuan shi jaw ni lowin nangman president li kha imut puya tuna shi jaw chu president gong au mei chia ani le tasia I thi kem ni ti in a hlau bik lawe shi jaw chuan ngai thatwan du lowin until ti dana wang chuan a thin rim hle a police bula kala tum chuan kyan chu chuan lo dangin an evidence chu ala thatok law ti in alo phal ri lo ve thunga shi jawin tinge min ngai to tak em ma ti ya zo chuan kyan chu chuan ka shat na te an lo le le shet to a nangma cha hya min ngai to tak tak chen ti ka shet to a chu wang chuan pui ngai na a chuan ka pui ze lang che ti in alo changa gonga wan ron ko lin na omna ron zot ngal thor shi jawin a present tur le ya a chwa lok thu a shil chuan gonga po chuan tuna chuan ka ring shang che ti in a shila shi jaw po chuan thil shil tur che ka na ya mu che ka du lo le le wa ro ti ya shil chuan gonga chuan min ngai ni chuan zep khira ngai lo ania lo ti ve in ti tura nei wangin phone chu an ti to pa shi jaw chuan a u naw nu phone bok chu ngai thlale in kyan chu nen anin biak na angai thla a u naw nu in kyan chu bum dan chu ngai thla in kyan chu chuan engki ma sha chwa vek to thu chu asoya shi jaw chuan kyan chu in mu pu ya so min anin mu na china anin mu le a shi jaw chuan ishiat na inei le le to a kan thotiam po kha ila sherengem ti in a zota kyan chu chuan ala sha reng thu in a soya shi jaw chu a thengil ngai to lo tur thu shilin abula om turin a som ta bok shi jaw chuan gongaw ngai to chuakin chan na chu ape mai theilaw kyan chu bok chuan gongaw wanga ni ti ro ti ya zo chuan shi jaw chuan gongaw wan osam taka akal tir arin lo thu chu alo shil ve boka kyan chu chuan kumthum kalta thil thleng a chui chan to thu le tangi in fa nei thu te shilin gongaw thu dikan shilani chuan shi jaw chu a chwa zalin chu an be saya tangi chu mu in tangi po chuan kumthum kalta thil thleng zong zong chu ati ani thu shilin poisa wang chaw ati thu chu a shil bok gongaw bula om thei chuan a hausak pha ringin shi jaw dam doi pek bang zong kha gongaw in tura telin amut pui thu chu a shila mase anwa midangin anron zong ti sha in thamai du melan puta wanga a hlau thong chuan shi jaw mo puta mai ni in a soya
kian chu loin rol ve in I fapa khan na khir taka nei ti ro ti in chu wanga mi hausa kop kwal thina ni thu so in gonga wan afa ni ti a sha chuan a pui nge yang che ti in lo soi ve boka she jaw ne na po chuan thu di ka sha ni chuan nang po a chwa zelen lo chan tur che om hlei nem ti in thu dik shil turin anor ve boka she jaw po chuan lo pom pui ve in mi panau pangwang chawa chan pui tur ani thu tangi bula shilin tangi tanu fa chu a ina shwai ho a tangi po chuan hun cha a pele du chu lom thu chu a shil ve mol bok she jaw chuan ngongaw lo ho huna a fapa ni ti shil she masalawa in nel tir phot chu a rota tangi po chuan she jaw soi anga piang chu a pom zel tur thu in lo chang ve bok